Pathian chibai bukin Thianghlim lo ngaithla ang u. Psalm 34 na chang riat atanga chang sawm. Aw Lalpa thatzia chu tem chhin teh reng u. Amah a rinna nghat mi chu a eng a thawl e. Aw a mi thianghlim teh u. Lalpa chu tih rawh u. Amah tihtute tan chuan tlakchhamna reng reng a awm si lo. Sakei baknei vanglai te chu an tlachhamin an ril a tang thin a. Lalpa zawngtute erawh chuan thil tha reng reng an tlachham lo vang. Lo tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu. Zan Marius Pastor Bial Khawmpui Lalpa hun duhawm tak te hmang thei a, tukin zing atangin Lalpa kan Pathian i fak hla leh i thu hmanga inpawl khawmna hun te hmang thei a, i biak thuk thianghlim ah mi heti zawng min hruai khawm avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa kan Pathian. He khawmpui hian kan thlarau lam nun leh kan tisa lam nunah pawh sawtna leh hlawkna kan chan theihna turin khawngaih takin mimal tinte rilru ngaihtuahna taksa thuah te harsatna chi hrang hrang ni lo kal te kan ni ang. Chungte pawh chuan damna khawmpui lo nih theihna turin Khawngaih takin mal min sawm sak ang che. Chu chu kan Lalpa Isua Krista niin kan dil a che. Amen. Kohhran ziaktu Bial ziaktu sang tu. Pathian hruaina in kan inkhawmpui tluang takin kan hmang zel a, a ni hnuhnung ber kan lo thleng ta. Vawiin Pathian ni chawhma Pathian biak inkhawm hi thlarau lam thupui kan ngaihthlak hun a lo ni ta a, Nun Krista tih thupui kan ngaithla ang a, sawitu tur chu Upa JH Vanlalhuma a ni, amah hi a den thar Kohhran upa a ni. Tunkhawmah hian Bial Zaipawl leh San Marues Kohhran Zaipawl te Pathian fakin an zai ang. Chawhnuikhawm hi Lalpa Zanriah Sacrament a ni ang a, a hretu tur chu Rev. K. Zoramhlua kan bialtu pastor niin Bial Zaipawl te Pathian fakin an zai bawk ang. Zan dar sarihah Pathian biakinkhawm a awm leh ang a. Chairman kal chhuak Upa Lalsawma hnen atangin valedictory sermon kan ngaithla ang. China West chhung veng Kohhran zaipawl leh Bial zaipawl te Pathian fakin an zai leh ang. Tun inkhawm banah hian thu a inpawl huna Kohhran Hall-ah inhnuaiah khuan neih tur a ni a. Chutah chuan inhruaitu tur chu Upa Bilan Ruana Edenthar Veng Chhakawhhran a ni ang a, kan thupui tur chu Kristian Chhungkua tih a ni. Hruaitu hian kan thupui hi a sawi hawng ang a, hun awm angin sawi hona te a awm dawn bawk a ni. Chawhnu inkhawm banah mual inkhawm a awm ang a, chumiah chuan kan Pro Pastor, Pu Pastor Vanlalnana hnen atangin Pathian thuchah kan ngaithla ang. Zan inkhawm banah lengkhawm a awm ang a, chuta hruaitu tur chu Upa Zage Hmingthan Chuanga, Secretary Senior a ni dawn a ni. Heng inpawl hona hrang hrang, Tuai inpawl hona te, mual inkhawm te leh lengkhawm te hi inkhawmpui palai te pual bik a ni lova. Kohhran mipui pual a ni tih hria ila, kan zavaiin heng inpawlhawmna hrang hrangah te hian tel turin kan insawm a ni. Chutih rualin inkhawmpui palai bik te phei chu inkhawmpui programme pawimawh te zinga mi a nih avangin tel ngei tura beisei kan ni bawk e. Vawiin chawhnu. Lalpa Zanriah Sacrament kan kil ho turah hian Pastor-in heng mite hi Lalpa Zanriah Sacrament kilpui turin a sawm a, a thlengtu Kohhran upa zawng zawng te bakah. Upa Lalsawma, Edenthar Kohhran, Upa Ar Lalramliana, Edenthar Kohhran, Upa C Hratliana, Edenthar Kohhran, Upa Ar Thangkima, Chanmar West Hmar Veng Kohhran, Upa Lalhmangaihzuala, Chanmar West Hmar Veng Kohhran, Rev. Vanlalmawia, Chanmar West Hmar Veng Kohhran, Upa B Lalvuana, Edenthar Veng Chhak Kohhran, Upa C Vanlalhnema, Edenthar Veng Chhak Kohhran, Upa PC Pakunga, Chanmar West Chhim Veng Kohhran, Upa Lalbiak Chuanga Sailo, Chanmar West Chhim Veng Kohhran leh Upa Lalrinpuia, Chanmar West Chhim Veng Kohhran te. Inkhawm bana thingpui kan han in ho hunah Kohhran Upa te chu Kohhran Committee Room number 2 ah khian chawl tura ngen kan ni e. Kohhran mipui te hmun leh hma kan inken thawlna te pawh a ni bawk ang a, tin kan upa te chawlna remchang min buatsaih sakna te pawh a ni tih hria ila Kohhran upa ten kan ngai pawimawh dawn nia. Tun khawma Pathian fak hla sa a zai tur Chan Maruas Kohhran Zaipawl, a thlengtu Kohhran Zaipawl te hi thil dang dangah an che vel a, biakin chhunga an thut reng te a lo remchan loh hun a awm bawk bakah Kohhran mipui te chunna tha min kenna ti pah fawmin a chhungah an inrem lo va, an zai hunah hian helai Maicham hmaah hian lo chhuakin Pathian fak hla an rawn sa dawn a. Chu kan lo hre lo dawn nia. Tunah chuan thleng Kohhran zaipawl te duhsam thei ang u. zaipawl te an awm e. Tunah chuan thil pek lakkhawmna hun kan hmang ang a, kan thil pek lakkhawm dan chu a lakhawmtu te an rawn khawn ang a, helai ngaicham hma ah an rawn duh pui ang a, kan thil pek lakkhawm te hi Upa Doctor Winthanzuala'n Pathian hian an hmansak tur tih kan sawm a ni. Tin, thil pek an lakkhawm chhungin hla number 173 na Nangmah thil ropui ten sawi Zion kan Pathian khawpui Lalpa Zion khawpuiah chuan khawnge min tirtir chuan khawvelin min hmusit mahse i hming chauh ka suam ang e tih hmangin Pathian lian chuan min kal thei. Kohhran ho te hian kan fak che a, kan chawi mawi che a, i hming lo ropui ber rawh se. Bialkhawmpui duhawm tak nang min pek avang hian lawmthu kan hrilh a che. Kan zavai hian nun Krista nei theuh turin Nangin min pui ang che. Thuchah sawi tu tu i thlarau in awmpuiin chen chilh la, Kohhran ho tana malsawmna thlen ngei thei turin a inbuatsaihna zawng zawng te pawh nangin ti hlawhtling ang che. Chumi rual chuan helaia i hming fak leh chawi mawi tura kan lo kal hian thil pek kan rawn keng a, Heng kan thil pek lakkhawm te hi i hming ropuina tur leh i ram zauna tur te, Kohhran ho thanlenna tur a lo ni zel theihna turin keimahni nen kan Lalpa Isua Krista hmingin ka rawn inhlan e. Amen. Tunah chuan bial zai pawl te Pathian kan class turin ka sawm bik u. Kohhran Zaipawl leh Bial Zaipawl te Pathian ropuina, Pathian fakna tlaiin rawn puang chhuak a, ropui hle mai a nih lawmthu an si. Tunah chuan kan thuhriltu Lawmsawmzui a awm a, ka sawm ang u. Pathian chu thianghlim i ngaithla ang u. Philippi kung khat chang 21. Ke tan erawh ke tan zawng nun hi Krista a ni si a, tih pawh hlawm nang ni. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, hei vawiinah nikum lam atanga ruahmanna kan lo siam tawngin kan inkhawmpui thupui pawimawh tak mai Nun Krista tih thupui hmangin kan inpawl ho dawn a ni a. He hunah hian Lalpa kan zavaiin a in Thlarau Thianghlimin min pawl la, kan puan chuan a lei leh ka neiin min tih thianghlim sak la, kan ngaihthlakna beng neiin min tih var sak ang che, min chhandamtu Thul Isua Krista min kan ti la che. Amen. A hmasain Kohhran ho te, Kohhran ho lu ber leh neitu Lal Isua hmingin chibai ka buk cheu a. Bial inkhawmpui vawisawmna nikum 2023 a neih ah khan kumina thupui sawi tur hian min han ti a, a tirah kha chuan han phat viau ngaihna pawh kha awm si lo ti khan huphurhna pawh nei lem loin kan ngawi liam ve ta mai a, min ruat nghet chu ni ve ta mai a. Tichuan hun an kal a. A thlatin mai hianin ka in buatsaih chho a, ka rilruah nun Krista tih hi lang hlut hlut mai a, in buatsaih viau dan pawh kha ka thiam chuang lo a, a tih dan thar vak pawh kha ka hre chuang lo a, vawiin thleng hian tun hun thleng hian thupui sawitu ka nih tur te pawh ka la inring leh deuh rum rum a. A, ka sawi tur ah hian ka ngai lo deuh riau mai a, he pawh ni se a Pathian remruat a nihna bak chu engmah vawiinah hian chhuan tur ka nei lo a, thil ropui tak Kohhran ho tan thu thar emaw a nun Krista tih chu chu tir chu lo ni reng lo maw le tia inhriat ngai miah lo han sawi thar tur ka sawi han chawp chhuah tur ka nei dawn chuang lo va, a ngaihnawm tak leh felfai taka han sawi pawh ka thiam bawk. Dawn hek lo a ni tih kha min lo hriat sak ula, kan sawi ang ang erawh Pathian remruat, Pathian thu-ah min lo pawm sak ula ka duh a, chutiang tur chuan min buatsaih ila tawm e. Ah, hei a hmasain Philippi khua hi ah engang khua nge an nih te hi han zir hmasa lawk ila tawm e. Nizan lamah khan He engkima lungawi zel Paulana Philippi khua mite nena lehkha a thawnna a tunu nung lam hmang khanin Pathian thu kan ngaithla a, ngaihnawm takin kan ngaithla a, a nun Krista neitute engkima an lo lungawi thin dan te kan ngaithla chho a, tiang chuan Thu ngaihnawm tak kan lo ngaithla tawh a, vawiinah pawh hian kan thupui leh tel ni zan mite kha inzul viauin kan hria a. Hei Philippi khua hi Paula hun lai hian Rome ram awp chunga khawpui pawimawh tak mai a ni a. He khua hian lemchanna hmun te, tin inbualna hmun te, mipui punkhawmna hmun te, Leh Rome mite Pathian lem, Pathian lim chi hrang hrang te pawh tam tak hmuh tur a awm a ni. Tin, a khawpui nuam tak a ni ang. Rome hnuaia sipai ho te kha an han pension khan he Philippi khua i teh ang tiin sipai bang ho, sipai pension ho inben belhna hmunpui tak mai a ni bawk a ni. A, chutiang a nih avang chuan sipai pang pawina an han belh tlat tawh hi chu hmun nuam tak hi a lo ni zel a ni. Hei Shillong-ah te pawh khuan Mizo sipai pang, sipai pension, a, Awmhmun khuar nghal ta te chu an tam em em. Chutiang chuan a hmun khawro deuh khawi lai erawh chuan an inbeng bel khak khawp a ni. Chutiang chuan khawpui nuam tak khawpui han chen zuina tlak a sipai pang ho puina an ngaih kha a ni a. Tin, a khawmin hi Alexander Ropuia chumi pa Philip-a pahnihna an ti a, chumi min chawisak chu a ni a. BC 356 velah khan helai hmun hi Philip-a hian a nei a. Chuti lai chuan hmun pawimawh tak pawh la ni em em lo va, a he ka bul lawkah hian Pangaeas tlang a awm a, chumi bulah chuan rangkachak leh silver silver laihchhuahna hmun a awm a ni. Chuan chu hmun chu neih a duh avangin Philip-a hian helai ram hi a la ni awm e. Tin, Rome hoin Rome ram khawchak lam khawpui Byzantium tuipui kam a lawm chawlh hmun te inkalpawh nan Egnatian kawngpui an lai a, chu chuan Philippi khua hi a tlawh a, tichuan hmun pawimawh tak kawngpui pawimawh ina a pawh khua kha a lo ni ta a, tichuan khawpui pawimawh tak a lo ni chho ta a ni. Tirhkoh Paula hian Asia Minor ram atanga Europe ram chhimchhak lam an thlen khan a khaw tawh hmasak ber chu Philippi khua hi a ni em ti a, chuvang chuan Tirhkoh Paula tan pawh hian khaw pawimawh tak a ni. He lehkha thawn Philippi khua mite hnena lehkha a thawn hi Paula hian A ziah lai hian tan inah a tang a, tichuan a chung thu an la rel fel lo va, eng ang takin nge a chung thu an rel dawn a hre lo va, a khat chungah hian rorelna eng ang nge an la lek pawh dawn, a dam khaw chhuak turin mian ti anga min vaw hre panga min chhuah dawn nge ni, mian khai hlum dawn nge, a eng angin nge ka chungah hian rorel dawn tih ka la hre lo va. A chuti chung chuan engah pawh ni sela, a thi tur pawi min lo rel sela, a dam chhuak turin a dam piangin min lo chhuah leh pawh ni sela, dam taka min chhuah leh a nih pawhin a hmaa Krista tan ka nung ang khan kan awm chhunzawm dawn ni mai a. Tin, thi tura ka chung tun lo rel a nih pawhin ka thiang a, van ramah ka kai dawn ni mai a, hahdam takin ka rawn kawlna ka hlen dawn a ni mai a. Eng pawh ni sela, thi tih mai mai te chu engmah a ni lo va, ka nung a nih pawhin a pangngai ang kha a ni leh mai a, ka lo thi nih pawhin eng vak a ni lo ve. Chuvangin, in mitlamvawnna zawng zawng, in mipuina zawng zawngah lawm tur ka sawi rualin, A, heng hriawmna lo thleng zawng zawng te hian anni pawhin in la tawk mai thei a, chuvang chuan engah mah mang ang suang chu eng pawh lo thleng sela lungawi takin lo tuar thin ang chu tiin Philippi khua mite hi fuihna thu a han chah zui a ni a. Hetiang chuan chutiang anga sawina chuan nun ke tan chuan nun hi Krista a ni tiin a sawi ta a ni chu a tawngkama chu hmangin vawiinah hian Thu khan an han ngaithla ho dawn a ni a, awle ti hian nun Krista tih chu hetiang hian han luh chilh dawn ta ila. Hmasa berah chuan nun hi enge ni tih hi han inzawk ta ila, ka nun hi khawi lai tak hi nge nun le, nun hi enge ni tih hi han inzawk ta ila. Khawvel thiamna hi a sang tawh teh reng nen nun tak hi khawi lai tak hian nge awm? Hnuk te hi khawi lai tak hian nge awm tih hi a hmuhchhuah hleih te ni lo va. He zawhna hi a tawngkam thiam deuhin, a tawng tui tam peih deuhin an sawi kual tui vel mai mai a, tin a tawng mawh deuhin leh a tawng tlem deuhin an sawi tlem deuh a, e a nihna tak erawh chu sawi chhuah tak tak theih a ni lo. Tichuan. Nun bul lo inṭanna leh nun lo chhuahna tak tak hi khawvel thiamna aṭang hian chhui chhuah theih a ni lo va. Thil dang zawng zawng te chu lo awm rawh se tia lo awm kha a ni a. Mihring erawh chu Pathianin a hnarah nunna thaw a thaw lut a, tichuan mihring chu mi lung nunna nei a lo ni ta a. Thil siam dang ten an nei ve lo, Pathian aṭanga chhuak Nunna nun neiin minung a lo ni ta a ni. Chu Pathian atanga chhuak, Pathian anpui nun Pathian zawmpui nun chu Eden bawhchhiatna avangin tihchain a lo awm ta a. Kan taksa chu la nung ve vu vu mah sela, Pathian nena inzawmna tak nun chu nei tawh lovin Pathianah mithi kan lo ni ta a. Nimahsela, Pathian hmangaihna chuan Krista thihna leh thawhlehna hmangin kan inzawmna chat tawh chu a rawn zawm leh a. Pathian ata mithi kha Krista zarah Pathiana minung kan lo ni leh ta a, chu chu a ni ringtuten nun an han tih takah chu. Chu nuna chu khawvel thiamna leh khawvel hrinna tina a chui chhuah theih loh chu a lo ni ta a ni chu. Le Tirhkoh Paula'n nun Krista a tia hi enge a ni tih hi i han duhkhum dawn ta ila, hetiang hian kan chhang dawn a ni. Nun Krista tih hi enge awmzia tak ni a tih hi tiang hian an chhang dawn ta ila. A hmasa berah chuan Nun Krista tih awmzia chu neitu nei kan ni, Krista ta kan ni tihna a ni. Neitu nei ka ni, Krista ta ka ni tihna a ni. Hei Korinth khat bung ruk chang 29 khan, Mahni ta pawi ni lova man a lei in ni asin, chuvangin in taksa Pathian chawi mawi ru tih ziak kan hmu a. Unaute kan nun hi kan ngaihtuah ngai ang. Keimahni ta, keimahni kan thei ta emaw kan tia kan nun vel lai hian, kan tih kan chet vel lai hian nei tu nei kan nih hi kan intheihnghilh ang tih hi a lo awm hle mai. Lal Isua Krista thisen hmangin Pathianin kan nun hi A kan a, neitu nei kan ni tih hi kan hriat kan theihnghilh lo a pawimawh hle. Hei nupui pasal nei te kan awm tawh hlawm a, nupui pasal kan en nei a, hmeichhia chu a pasal tan a siam a pasal ta a ni a, mipa pawh chutiang bawkin a nupui ta a ni. An karah neitu dang an awm a thiang tawh lo va, nupa an nih tawh chuan An inneih tawh chuan inneih tawn tawh chuan en karah thil dang awm a thiam tawh lo. Eng anga hmeltha pawh ni se maw? Nupui pasal nei a nih tawh chuan neitu nei a ni a, neitu nei nula a nun a ngai a ni. Neitu nei lo ang mai a duh duh sai kual kha chuan a dik tawh lo tihna a ni. Chuvangin he keini pawh hi neitu nei kan ni a, min neitu Krista duh zawng anga awm hi kan nihna tur a ni mai. Hmangin Lalpa bawihnu ka ni, i thuang zelin kan chungah thleng rawh se a ti ang nun te kha. Lalpa i ta ka ni, i thuang zelin ka thlengah ka chungah thleng rawh se a ti ang nun kha. Vawiinah hian ringtuten neitu neitu nei kan nih inhre chunga kan nunpui hi a pawimawh hle mai. Amah Lal Isua ngei pawh khan he no hian mi pek lum teh se, nimahsela ka thu ni lovin i thu ni zawk rawh se a ti ngat a ni kha chu. Neitu nei a nih avangin ka thu lo em mai a, e duh viau mai la, pelh pum pelh duh viau mai la, ka thu lo em mai a, min neitu zawk na ni awm a, chuvangin ka thu ang ni lovin i thu ang ni zawk rawh se a ti a ni. He tunlai hian kan thalaite zingah a duh duh tal chakna, anmahni nawm chen duhna, anmahni thil eng emaw ti inthiam chawp duhna avangin a duh ta mah ka ni lo. Ka nun chu ka ta nia, ka thu thu lo, nangni la inrawlh ve na ti ruam lo, tumah ka nunah hian lo buai suh han tih chin te hi an tam em em mai a. Heng ho hi an ti ve pang pang tak nangin a tawpah chuan buaipui ngai chuan an awm leh thin a ni. Anmahni chuan khawvel a awm thei hek lo, buaipui ngaiin an awm leh thin. Tichuan heng an taksa tlawm tak hmang hian Krista nun kan ko haw ni tih hi hria ila. Chu chu a hmang thiam apiangin an hmang tangkai a, a ngai hlu apiangin a hlutzia mi zingah an tum chhuak a. A hlutzia an hre chiang tel tel thin a ni. He khawvel thil ho tham te eng emaw ah kan thenawm te thil kan haw pawhin tu a hriau tak leh pawh niang chu tihchhiat kan hlau a, enge kan ti hmel em ang tih kan hlau a, dim takin kan hmang thin a hlau a ni. I thenawm pa chem haw ta la a hmai kha. Chem bai kha bal deuh ho zungpui te deuh tho khan an sat pal pal ta la. Lawm deuh maiin thenawmpa hnenah, He he thenawmpa hei i chem ka ti bal lo mai i ti ngai em le chu? Kan ti ngai lo. Lawm takin kan hrilh ngai lo, inthlahrung takin kan lo ti bal pal a nih pawhin, kan lo ti hmel em pal a nih pawhin inthlahrung takin hei ka ti hmel em pal hlauh mai a, ka pangngai deuh phei chuan engtin nge ni maw a thar te kan inthlak sak dawn em niang te an inti zawk ngai a ni. Chutiang chuan Krista nun kan kawl tho a ni. Kan nun hi keimahni nun a ni lo. Min neitu ta a ni tih, min neitu ta hi he taksa tlawm tak hmang hian kan kawl ve mai a ni tih hria ila, midang tihnat nan te, midang rilru tihnat nan te, midang tana hrehawm siam nan te maw tiang khan hmang lovin min kawl. Min kawl hawh tirtu tan phal takin, thianghlim takin i hmang zel ang u. Unau te unam leh kei hian neitu kan nei a, chu min neitu chu lei leh vana lal ber, engkim ti thei, engkim siamtu hi a ni. Kan va van nei em? A, tuemaw kan party, kan party president ka nghet kha niin a chu ti ru. A duh hunah min ban a, duh hun hunah min eng emaw fel mai dawn nia. Hmara chu lei leh vana lal ber ta kan lo ni hlauh hi, mi dang ta ni lo a, lei leh vana lal ber ta kan lo ni hlauh hi i inchhuang hle ang u, a thlamuan thlak em em a ni tih i hria la thlawm e. A dawt leh chuan nun Krista tih awmzia chu Krista tana nung tihna a ni. Krista tana nung. Kan chang inhana ke tan zawng nun hi Krista ni si a tih pawh hlawkna a ni tih hi chhuk tharah chuan leh lin tharah kha chuan kei zawng Krista tana nung ka ni a tiin kan hmu a ni. Khan a chiang nghal kual mai ta lo. Krista tana nung tihna a ni. A hei vawiinah hian Hian tih han tia kei duh dawn riau mai a, kum khat chhung in buatsaih ve na na chu lo rei deuh ni pawhin ka inhrethiam tur a ngai la. Van hma chu kan sawi zo hman em ang chu maw? E, hmarawh chu lo hupur lutuk suh u, kan zo tep a nia. Rome bung 14 chang sarih leh chang riat thu ah heti hian kan hmu a, Tumah mahni tana nung kan ni lo va, tumah mahni tana thi kan ni hek lo. Kan nun chuan Lalpa tan kan nung a, kan thih pawhin Lalpa tan kan thi ni si a. Chuvangin kan nun pawhin, kan thih pawhin Lalpa ta kan ni tiin kan hmu a ni. Tin, Korinthon ka gung sawm tlang 30 pakhatah chuan, Chuti chuan in ei pawhin, in in pawhin, in ti piangah pawh Pathian ropuina tur hlir in ti ro tih kan hmu a. Tin, zir dangah tin a nungte chu anmahni tan an nun tawh lo va, an ti aia tia to leh tan chuan an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng ti aiin a ti ni tiin kan hmu bawk a ni. An sawi tak ang khan neitu nei kan ni a, min neitu tana nun. Kan hlan ve hi, kan nun ve hi kan tih tur a ni. Sorkarin a hnathawk turin duh takin min la a, sorkar hnathawk chuan a a ruaitu tana tha taka thawk a a tih tur a ni mai. Chuti ni lova zawng taka thawk, dik lo taka thawk, a ruaitu duha dan ang ni lova a thawh chuan thunun, transfer, suspend, a ban bialin a chungah thleng thin a ni kha. Chutiang deuh chuan keini pawh Krista ta kan ni a, Krista duh dan, a dan zawm chunga thahnem ngang taka kan nun kan hman hi kan tih tur chu lo ni mai. Krista tana nung tih hian harsa lutuk a lo awm lo va, a thenkhat chuan kan ngai ula Krista tana nun chu va harsa awm ve tiin huphurh takin kan ngaihtuah thei mai awm e. Ngaih urhsun lutuk tur ni lo va, ngaihho lutuk tur pawh ni chuang reng lo. Amaherawh chu maw, Dial i ti teh ang, biakina amah be tura nuam sam lo leh peih lo chung chung, khawnum chung chung te heti kan han kal tang tang hi Krista tan kan nung ve chek chek kan tihna lo ni reng alawm maw le. Ka pa kei deuh ang chuang chu. Kohhrana kan mawhphurhna chak lo leh huphurh tak chunga kan han hlen ve hram hram te hi Krista tan kan nun kan lantirna a lo ni ve zel a ni. Kohhran zai pawlah a zai thiam ber ni lo mah ila, member ti kim tu ah, member ti tam tu ah tia kan han ding ve tang tang te maw? Zai thiam ho zara zai pawl zing kan han tel ve tang tang te hi Krista atana nun kan lo lantirna a lo ni. Biakina amah be tura nuamsang lo thei lo maw a ti ang sin tia kan han kal tang tang te. Tin thenkhat tan chuan hei pulpit a din chu sawi loh, tan tu din hmuna han din a, han kur zawih zawih te pawh hi a awm lo. Khatiang te pawh kha kur zawih zawih, hlau leh kur zawih zawih chunga kan han ding te pawh kha Krista atan kan nun kan lo lan tir na zel kha lo ni a. Tiang chuan Biakin leh Kohhran ho chet velna piah lamah pawh khawvel thil chi hrang hrang kan tihnaah sawrkar hna kan thawhna hmunah te, Lehkha kan zirna hmunah te, chhungkua kan enkawlna kawngah tiang zelin khawtlanga mi dang telna kan chen hawlna kawng hrang hrangah a pawl kan telna, tlawmngai pawl kan telna te pawh chutiang chuan a politics khawvelah pawh i ti tel tiang chung tiang chuan Krista atana nung kan nih hi kan theihnghilh ang tih hi lo awm em em a ni. Engtik lai pawhin Krista tana nung kan nih hi hawi hmunah pawh kan lantir a pawimawh a ni. Hawi hmunah pawh Krista tana nung kan nih hi lantir lantir zel turin vawiah hian i inbuatsaih ta ang u. A dawt lehah chuan nun Krista tih chu nun nghet leh tlo a ni tiin kan sawi leh thei ang. Nun nghet leh tlo, nun nghet tih chu ngaihtuahna emaw thil tum emaw Thlak zung zung lo, thil tihna lam lama tlo tlat mi tih hi a ni kan ti thei a. Hei Mizo te hi thil thiam chak em em mai kan nia, thil kan thiam zung zung a tilo, thil eng emaw kan ti kual duai mai a, ah eng emaw a eizawnna atan a tlak lo, talent chhe te te hi kan nei, kan buaipui hlawm a tilo, tichuan hei football an han pek vel thei mai a. Volleyball an thil pet leh a peng leh thei mai a, volleyball chu an pek lo deuh a chu gym chang an pe a, pek leh thei mai a, engah mah master na tak tak nei si loin a kan kual ve deuh a, chu lam chu a kan sawi tum tak chu a ni chiah lo va, a kan sawi kual ve mai mai a ni kha. Tunlaiah chuan hei thil hi an hrilhtuin an enge ni. Thil tlo tur te an ngaihtuah peih khawp mai a, i in sak kan naute in sak ka tum a, a buai thlak khawp mai a, keini chuan ti vel mai mai ang kan ti a kha a lo ni miah lo mai a, hetah soil test tih vel te eng eng nge a test tur chi hrang hrang te kha a lo awm a tilo tikhan a hmun kha a nghet tha dawn em? In eng ang in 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 duang bik sa ta ula a nghet tha em a tlo em a dawl zawng em tih te kha mian chhut sak vek mai ni. Tiang chuan in sa tur reng reng chuan chutiang a kan tih vek chu a ngai. Lir ding leh chiat a chi hrang hrang lo then thei lakah te pawh a him theihna tur kan ngaihtuah a ni. In sa tur reng reng chuan maw? Chuan chutiang ang deuh chuan thil chi hrang hrangah hian Thil nghet leh tlo tur hi khawvel hian kan ngaihtuah nasa tawh hle mai. Lani chuan ringtu nun nghet leh nghet lo a sawihnah chuan lungpui chunga in sa leh tiauvut chunga in sa nen a tehkhin a ni kha. Thli te, ruah te, tui lian te leh thil chi hrang hrang ten an rawn bei a kha an insak a kha. Lungpui chunga in sak chu him takin a awm a, khang ti ang a thawh zawh vek tawh hnuah pawh khan nghet takin a la ding tlat mai a. Ṭiauvut chunga sak erawh chu a zawh chu nasa tak a ni tih ni tawp mai a ni. Eng ang nun nge vawiinah hian kan nei? Keimahni hreuh in zawt ila, harsatna eng emaw lo thleng a, Hotea an chemtu mai theih hi pui chu sawi lo, chen dang hlina chemtu mai mai theih te kan lo ni palh ang tih te hi a lo awm ve hle mai. Mei leh tui lianin min hual vel mahse min dal zo lo tih hla kan hria kan hla hmun bawk a, kan hawnga tu kha pawh lo lum deuh a, ruah te lo sur a. Tur khua khawvawt te, khawlum te, ruahsur te vangin kan rawngbawlna hlen peih loh chang hi kan lo nei leh fo ve. A min kal mei leh tui lian chu sawi lo, ruah ping hi siam mai mai pawhin kan inkhawm tur te pawh min dan a nia tur. Kan in enfiah deuh chu a ngai awm e. Leh amah Lal Isua mai khan nun nghet hian min lo zirtir a, a khatia thla leh la i 40 lai mai Diabola thlem a awm chunga thlarau hruai a awm khan thlemna chi thum hau tak zet zet mai tawk a ni kha. Chung thlemna tawh te atang chuan nun nghet inzir chho dawnin a tha awm e. Hmasa berah chuan lung chang a chantir Lal Isua kha A chawlawk tui loin a niang chu ni 40 lai mai awm tawh hnuah a ril a tlang hle ang. Ka ti lai mamawh tak chu chhang ei tur a puanna tur a ka ni. Engtin nge kha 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 thlemna kha a chhan kan ti chuan mihring hi chang chauhin an nung lovang tih ziak a ni tiin a chhan. Ei leh bar kan mamawh zawng leh kan duhna lamah hian Lalpa duh dan kan ngaichang hman em tih hi kan inzawh pawimawh. Kan i zawng kan neih theihna tur a nih chuan mawi leh mawi lo, dik leh dik lo te keinin kan tih bawrh bawrh lai hian Lal Isua erawh chuan a mamawh ngawih ngawih a chhang chhan them pakhat lek pawh ei ta sela a ril tlanna te kha Chhawkin a lo awm ang tih kha chiang reng a ni. Keini erawh chuan chu kan kan puar tawh hnuah pawh nakina ei leh tur nen lam khan keini chu ni ila lung chhanga chan tih kan ei khawp bak nakina kar leh ei leh tur nen lam khan kan chhawp duh mai awm e. Cubic lung ka ti lai lung te mai mai kha ni lo in lung lian lian te kha changah kan chantir duh hial mai awm asin. Kan hnathawhna ah te, kan sumdawnna ah te leh kan nunkawng hrang hrang ah hian lung changa chantir mai duhna tiang te hi kan lo nei ve fo lo maw tih ingaihtuah a thawn e. A I helai thu ringawt pawh hi a hranpa sermon tam ni awm e, hei tikhan kalsan hrih maiin a tlawm e. A pahnihna chuan Setana chibai buk a khawvel pum nei a ni. Chibai bui buk la hete kawng chibai buk khawvel ropuina mawina zawng zawng te i kung chu chibai bui buk la i ta ni mai tih kha sawi nghal a ni maw? Engtin nge Lal Isuan a chang? Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawn chauh bawl rawh tih ziak a ni, tiin a chang leh mai a ni. Khawvel hausakna nawmchenna leh a mawina te hian ringtute min hi nasa hle mai. Diabola ruahmanna anga heng thil neih dan awlsam hi kan hre thei em em mai bawk si a, a pawi a ni. Hetiang tlemna kan hmachhawn mek lai hian Lalpa i Pathian chibai buk la, ama rawn chauh bawl rawh tih thu hi kan hnehna hmanrua i hmang ve ang u. Kan ramah hian an sum hnar pawh hriat mang lova hausa thut thut an tam em em. Ka ngaihtuah thin a, heng ho hi engtik nia maw chuan an la che thut ang a, an chhiat thut zar hi an la zo ve palh ang tih te hi a hlauhawm zawk mai a te ka ti thin a. Engpawh ni se. Heng ho hi en mai phei chuan a hrisel rei rei maw, a fel hmel rei rei te ni duh thiam leh nghal a. Davida hun lai pawh khan heng mite pawh hi lo awm a nia, a ni pawh khan heng ho nun hi kan en thin a, kei pawhin ka dai pelh ṭhelh ṭhelh thin a ni a tih hian a ni a ti. Tunah chu miten Pathian chin a nei lem lovin an lo hausa thur thur a. A eng eng emaw an lo ti thei ni pawhin Lalpa hlauhna nen tlem te nei chu tam tak mai a, buaina neih ai chuan a tha zawk tih thu fing hi a ding reng a ni tih hriain i din tlangpui zel ang u. A dawt lehah chuan Pathian chip Pathian biakin chip zuma zum atanga ka thla tur a tlemna a ni. Lal Isua tlemna tawp pathumna. Lalpai Pathian fiah suh ti a ni e tiin a chhang leh mai a. Pathian Fapai ni zia lan tina biakin chu chip zum atang hian tla thla lai van ti tur ten lo dawm ang chuan ti chuan an ti a ni. Lal Isua khan a duam tak khan tih sela chu a Lal Isua kha ti khan ropui takin mite mit hmuah he Pathian Fapa ni ngei mai a van ti tur te pawh e a van pui em an ti va ropui takin he khawvelah rawngbâwl an tih a rinawm a ni. Nimahsela pa pa ina a tir dan. Kawng a nih tlat loh avangin a ti duh lo a ni. Keini rawng kan bawl zel na turah pawh rawngbawl dan awlsam zawk a shortcut na a ropui deuh zawk na tur te pawh ni ang chu khang tiang kan zawn fo kha a fuh ber lo ang tih hi hei hian min zirtir thei awm e. Ringti nun tuang tam pangaiah chuan nun belh nun belh leh to neih hi thil harsa lutuk a ni loin a lang a, amaherawhchu chenna chi hrang hrang kan chungah a lo thlen chiah leh harsatna chi hrang hrangin a min an tlak buak chiah hian ringtu nun nghet leh tho kan lantir a pawimawh a ni. Zirtirna eng emaw deuh a lo chhuah a ni zawk awm tak e a tih ching hi kan kohhranah hian kan tam hle leh nghal. Zirtirna eng emaw ila a tihbuai kohhranah hian kan kohhran hi kan tang duh viau. Kan Pathian thu chuan chutiang chutiang mi rilru bul bal nei lo, a thil tih zawng zawng hret lo mi chuan Lalpa hnenah engmah hmuin ring suh se a ti tawp mai a ni. Rilru nghet, rilru to maw kan tir kha kan nei a ngai hle mai. Le tawp berah chuan ti tawh mai ang aw. Kum 1945 chho vel khan America ramah khuan rawngbâwl tula tak tak pathum an rawn lang chhuak thawt mai a. Chute chu Chuck Templeton-a te, Brown Clifford-a te leh Billy Graham-a te an ni. Miten an hming an sawi apiangin an pathum hming an sawi kha an sawi an sawi apiangin Templeton-a hming an lam hmasak lo leh Clifford-a hming an lam hmasa thin a. A pathum nan lam thin chu Billy-a a ni. Kum nga an la chaw tang nga kum nga an lo vei leh meuh chuan Templeton-a chuan a rawngbawlna bansanin chanchin bu lamah te, radio ah te, tichuan television lamah te hna takin a tlansan ta zawk a. Kum kua lo vei leh meuh chuan Clifford-a chu a rawngbawlna te, a hriselna te, chhungte leh ama nun ngei pawh a lo hlauh vek tawh mai. An chanchin chhuitu John Haggai chuan, Tuma ṭah lovin, tuma zah lo leh tuma ui lovin mi rethei te tlan mualah vui liam a ni, a ti nghe nghe. A hnunung bera lam ṭhin lam hmasak hlawh ve ngai lo Billy erawh kha chu maw nghet takin Lal Isua vawn tlat a, nghet takin Lal Isua hnung a zui tlat a, chuvang chuan a thih hnu thlengin khawvelin a ngaihsan a lo la ta a ni. Chu mite pathum nun atang chuan unau Tufelah hian nun nghet leh to nun Krista zirchhuah tur kan nei awm e. Tunah hian kan nun hi kan ta a ni lova, min neitu a awm a, chu min neitu Pathian tan chuan nghet taka dinga nung tur kan ni tih inhre thar leh ila. Krista tan nung, hema leh harsatna tinreng karah pawh nghet taka ding tur kan nih hre loin ke tan zawng nun hi Krista a ni kan tih theuh theih nan Lalpan a tu kan za tan harsat rawh se. Amen. Ziaktu Ratu 11. Hun chawhma ingan inkhawm zat hi mi 175 kan ni a, kan inkhawm tawh loh kha cheng 32 240 a ni e. Kan inkhawm kan lan dun atan a number 442 na heta tang hian nunna tui a luang Kalvari a lo chhuak chu kan inkhawm hmasa rawh Rev Vanlalmawia kalsawm tawngtaina min chhit turin kan awm e.